Assistant Audit Officer hnuaia heng Auditor lo ni ta ula in la promote lehna tur chu Assistant Audit Officer ni chin a kan sawi kha a ni. Chuvang chuan direct a luh theih chuan AAO a luh kha tha tihna a ni chu hei chuan pay level 4 te pawh hi la awm a, heng hi chu tlemin a hna i a hniam deuh a an preference ah pawh a hnuhnung lam pawl a nih chu. Khang ho kha heng ho hi SSC Combined Graduate level a hna hrang hrang awm te a ni a, graduate kan graduate khan hei Mizoram a thawh leh ngawt ai hi chuan hengah hian lo thawk ila i a promotional scope a tha em em mai a, India ram khawpuia awmna chance a ni bawk a, chuan fate leh khat i kan chhungte pawh India ram khawpuiah kan awmpui thei dawn tihna a nih chu. Chuan kan sawi leh duh chu Under Secretary Government of India lo ni ta ang ula, hei Ministry zawng zawngin kan mamawh in ni chuan khawiah pawh zin dawn ula air travel hi a free vek tawh a ni. Now Under Secretary Government of India hi pawimawh em em mai a ni. Hei Assistant Section Officer atanga luh chhoh theih te hi a ni a, hengte hi Mizo kan awm sawi tur kan awm lo a ni. Maw? I heng te hi ni sup sup ila Mizoram tan hian kan thawh hlawk em em mai dawn a ni. Khawpuiah chauh kan awm thei leh nghal a. I chuan promotional scope a tha em em mai a, ministry kut ke tak tak an ni nih chu heng hi tuna i hei hna zawng lai mek te hian rawn nih tum rawh u. I lehkha Mizo te hi kan thluak a tha em em mai a ni. Heng heng exam level ah hian kan tling thei tih hi a chiang a. I tuna Mizoram level a kan in el hut hut ang hian he central hi han bawh ila chuan kum tin hi mi 30 40 hi kan tlin a rinawm a ni. Chuvang chuan state level exam pe tho siin SSC lam hi hawi ila i kan state tan maw state a kan post kan lo chelh run Entirna Central ah lo lut ta ila state a kan post tel tur kha midang tan kan kian dawn a ni. Hei Central Officer India rama IAS, IPS officer rawn awm te hian an tih thin chu Mizo te hi in caliber a in a pha siang a ti nge UPSC te in tih loh hi an ti thin a ni. Maw chhan chu Mizoram nuam kan ti lutuk te pawh hi nia nga i chuvang chuan kei nang keini ti mai ang tuna thangthar a mithiam tak tak te helam hi rawn bawh sup sup rawh u tih kha kan rawn sawi duh a ni. Keimah ka awm chiah lo nanga i thahnem ngaihthua kan rawn sawi a nih chu. Kha kha ka sawi theih tlangpui chu ni mai sela eng emaw zawh belh duh awm chuan i kan sawi leh zawk dawn nia. Chuan tikhan Aw tikhan SSC Combined Graduate Level bik chungchang ka sawi theih zawng chu ni mai sela i aw sir te kutah khan kan hlan leh tawng e. Aw sir TC a hi a net a chak lutuk lo a chuangin kan rawn chhunzawm ang a tikhan zawhna SSC bikah kan hawng lawk ang a chumi zawh chuanin ih Sarah fel kan sawm leh ang a chuanin keimahn zawhna kan lo nei ang a naupang te kan students te leh lo ngaithla tute khan an hriat tura ka duh sar hlu te a engtin nge i inbuatsaih ka tling tur hian engtin nge inbuatsaih tih kha naupang te hian hria se ka duh a chumi chu i sawi zawhah zawhna naupang in kan neih chuanin kan nei kan hawng nghal dawn nia aw. Aw ni e hemi MPSC combine bik hi kan sawi anga keimahna ka lo pal tlang tawh ni vangin i he eng exam pawh hi ni sela i a in a kan duh tak tak em tih hi pawimawh a ni. He exam ka inbuatsaih lai dawn pawh hian i ka in motivate char char mai a ni. Chuan zan tin lehkha hi ka zir a ni. He exam ka inbuatsaih lai hian i hna dang ka thawk tawh a, hna thawk chungin ka inbuatsaih a. Amaherawhchu i Ka i zan tin dawhkanah hian ka paih emaw paih lo emaw ka thu lui tawp mai a ni. Darkar thum tal dar a chang chuan dar sarih te ka zir tan a, 12 thleng te ka zir a ni. A chang chuan dar kua te ka zir tan a, 12 thleng ka zir a. I consistent deuhin ka zir a ni. Chuan thil pakhat kan sawi duh chu lehkhabu material hi a tam em em mai a ni. In enkawl in enkual nasat lutuk chuan a ti buai ang che u. Chuvang chuan in en a kha pakhat en tawp ula i Entirnan in syllabus kha hre chiang em em ula in exam tura kha. Chu syllabus chu cover ula, chuan hei internet material a tha tawh em em mai a ni. Hei chuan zirlai te puitu platform te pawn tha lutuk min rawn pe tawh a ni coaching kal ngai lovin coaching hei kal physical a coaching attend te a lo buai thlak a, tunah phei chuan hei platform tha lutuk min chhawp sak a, heng te hi hmang tangkai rawh u i a van neih thlak tawh a ni tih kha kan rawn sawi duh a ni. Chuan ka inbuatsaih lai chuan lehkhabu hrang hrang hi ka rawn lo a ni. Ka lehkhabu rawn chin ka syllabus cover tur khan ka rawn a, a then chu note chuan note hi ka siam vek bawk a ni kan syllabus cover in. Note ka siam tih hian sei deuh deuh ka ziak lo a, tawi te in a point te te hian ka then a. Kan syllabus zawng zawng hi chu note ka siam chhuak vek a ni. Chuan current affairs hi nitin ka in update a, lehkhabu ah ka ziak chhuak a, a pawimawh deuh tura ka rin hi current affairs hi. Jagran Josh tih hi apps ka download a current affairs hi. Hei hi nitin ka en a, ka down ka note chhuak a, chuan ih hemi current affairs bik hi chu ka lehkhabu hei magazine hi ka lei ve thin a ni. Cheng sawmpanga man vel hi nia kha ka en ziah bawk a, chuan Mizoram bik hi chu hei vanglai ni te a awm a, tiang te front page hi ka en thin a ni. Chuan ka chhinchhiah ziah bawk a, note hian exam dawnna revision leh awl em em mai a ni. Chuan thil kan lei leh bawk chu Arihan leh Lucent GK hi awm a, ih a tha ve ve ka tia, Lucent hi ka hmang a ni, a chhan chu ih red line ten a awm a, ih hriat a nawm avangin hei hi nei ngei ngei ula SSC in ti maw combine combine hemi MP MCS combine in ti maw tha ve ve ka tia, hei hi chuan lehkha ka zir entir Indian polity ka zir chuan Indian polity char char ka zir a, ni 15 ih te kar hnih te ka zir thin a ni. Kar hnih te then phei chu thla khat te ka zir a, lehkha mi ka zir lai khan thil dang ka ti intibuai lo thung ta a ni, current affairs bak lo chu ka zir lai bik a, ka zir char char mai a ni. Ka chu ka syllabus ka cover ve leh note engkim ka siam a, ka cover leh subject dangah ka pakai leh a ni, Indian economy te ka zir leh a, geography te tikhan syllabus omit ka nei lo a ni. Chuan question hlui ka en nasa thin a, 5 years, last 5 years vel question hlui ka collect a, khang atang khan engte nge question rawn kal awm tir ka en a ni. Chuan omit ka nei lo hrim hrim a, eng topic pawh i ka note ka siam chhuak vek a, ka zir chhuah erawh engtin pawn rawn kal se eng emaw tala chhang thei tur khan ka inzir a ni. Chu chu ka inbuatsaih dan tlangpui nia. Chuan kan sawi duh chu hei Mizo te lehkha kan zir laiin kei chu ka zir mang lo ka pass te kan ti thin a ni. Hei hi tunah chuan ti tawh lovin kei chu ka zir nasa lutuk pakhatna ni ka tum a ka ni lo hlauh zawk a ni tih theih vek tum ta ila thain ka hria. Hei success story ka chhiar nasa bawk a, mi hlawhtling te an inbuatsaih dan te, engtin nge lehkha an zir, eng lehkhabu te nge tha an recommend te ka en nasa em em mai a, hei internet in nei kan nei vek tawh a ni, heng hi hmang tangkai ula heng atang hian ka zir nasa a ni. Success story ho ka en a, min motivate em em mai a ni. Ni khatah darkar 16 lehkha ka zir an han tih te hi ka lo zir tlem em em ve ka ti thin a ni. Chuan ka inbuatsaih laia min motivate deuh tu chu Ira Singhal kum 2015 a UPSC topper kha ka khan min motivate em em mai a ni kha. A nu chanchin kha ka chhiar thin a, lehkhabu 1500 ka chhiar a ti ni. A inbuatsaih lai khan lehkhabu kei lehkhabu za vel hi ka rawn a ni. MPSC ka inbuatsaih khan kei aiin a let 15 in lehkhabu rawn tam a ni. IAS a topper a rawn ta reng a ni. A success story te ngaihnawm em em mai a, i hun han tam deuh se chuan han sawi zau te pawh chak awm a, chu chu ka in motivate nasa success story ka chhiar a, chu chu ka i hun hman dan a ni a. I chuan thil pakhat pawimawh em em chu zirlai tan mobile phone hei kan nei vek mai a ni. Kan mobile phone a lang a lang thei lo mai thei hei. Hei hi a tha zawng leh a chhe zawng hian a hman thei a ni. Ka mobile khang hun lai khan WhatsApp te awm tawh kan inbuatsaih lai khan WhatsApp hi i ka khawih duh ka khawih mang lo a ni. Chuan ka Facebook account ka deactivate daih, Facebook ah min pui lem lo ka lehkha zir laiin. Chuan WhatsApp pawh ka zirna atana pawimawh leh official thil a pawimawh chiah ka hmang a ni. Chuan ka inbuatsaih tirh a initial period ah phei chuan ka internet pack te kha ka thun duh lo thin a ni. A chhan chu min pui lo a ka hriat avangin amah chu internet ah hian thil tam tak kha ka mamawh tho avangin a hnu lamah chuan internet kha ka hmang a, thil social media ka khawih mang lo a ni thil tul lo ah. Chu chu tuna zirlai te pawi pawimawh ka ti hei mobile phone te hi a tha zawng leh chhe zawngin a hman thei a, mobile phone hian mipui em em thung a ni. Ka material lak khawmna internet atang hian ka la khawm nasa em em mai a, note ka siam nasa a, a bak loah chuan Facebook te Instagram tih vel khawih nan erawh chuan ka hmang miah lo a ni ka inbuatsaih lai khan. Chu chu keini pawn lo hria ila thain ka hria. Aw tih zawng kha ka inbuatsaih dan ni mai se sei lutuk dawnin ka hria. Pawi tikhan zawhna nei kan awm chuanin zawhna hun reilo te hawng lawk ila aw thlahrung lo ila zawhna nei chuanin aw tah hianin comment box ah hian a rawn awm a an chhiar lawk ang a. Sir, tunlai hian mi hlawhtling thenkhat te hian Kohhran leh khawtlangah inhmang chungin a zirna competitive exam ah hlawhtling a hlawhtlin thei loh tiin an sawi thin a, he mi chungchangah hian a ngei ngaihdan a rawn tia. Hei hi aw Sir Hlute khan a chhang thei em? Aw, hei hi chu a mihring a zir ka tia, chutih rual chuan thil pakhat kan sawi duh chu kan thianpa Eric-a Kan thianpa tih ila kan senior mah zawk a ni, IRS a nia. Lehkha kan zir lai chuan Kohhranah hian a inhmang nasa em em mai a. Hei Sartisi te hian sawi tur an ngah zawk ka ring a. Delhi-ah UPSC a inbuatsaih tak tak lai khan inkhawm te pawh a thulh ve tih khan an sawi a ni. Chuan keimah bik hi kan sawi anga i chawlhni ah hian chuan ka inkhawm a lehkha ka zir ngai lo a ni. A bak nilai zan inkhawm tih ang vel hi ka ti ngai miah lo thung a lehkha ka zir lai chuan. Chuan Kohhran thalaiah pawh hian nihna neuh neuh ka nei a. Ka inbuatsaih duh tak tak lai kha chuan committee te pawh ka pha deuh zat zat mai a ni. Khawtlangah pawh ih nihna min min pe nual a, khang ho kha ka inbuatsaih lai chuan ka pha a ni. A chhan chu keimah ah chuan ka inngaihtuah a, hnathawk chunga exam ka nih vang khan ka hun a tlem si a, ka hun neih chhun kha ka ui a, ih keimah bikah kha chuan khatianga ka inhman bawk kha chuan ka tling zo dawnin ka hre lo a, chuvang chuan committee tam tak kha chu ka pha deuh vek a ni. Amah chu mihring a zir a niang chu. Kha kha in adjust thiam dawn chuan a pawi lo khawt Kohhran leh khawtlanga in hman kha. Amaherawh chu i nih tum MCS a maw MPS a maw i nih loh pah dawn ai chuan i Kohhran leh khawtlang khan in hmang tlem la, i inziah tlin hnuah chuan theih tawpin duh tawkin a inhman thei a ni. Tikhan ka chhang em aw zawhna. Aw, tikhanin a zawhna hi awm nual a, MPSC lampang hi chu kai hrih lo ila tunah hian MPSC zawhna a rawn awm a, amaherawhchu MPSC chu nakinah MPSC exam a awm dawn hunah tih hianin ih live career talks kan nei leh anga a chhan chu hei kan net chak zawng te inang lo a, a then chu mobile net hmang te kan ni a, kan balance te internet te ka zawh takin MPSC lampang pawh hei zawhna a rawn awm a, ta chu nakin atan dah hrih phawt ila ih min lo hrethiam ula ih nakinah MPSC lampang phei chu sar hlu te hian sawi tur a ngah dawn tuk a, ih kha chu nakinah kan la ti leh dawn nia hun remchangah aw tunah chuanin I a fela Sarah fela kan sawm anga banking lampang kha a sawi nual tawh a, sawi chhunzawm turin i kan sawm anga hei kan naupang te hi a bikin tun kumah banking lampang hi an exam nasa em em a, tunah pawh hian mi sawm chuangin i SBI clerk leh i RRB assistant result nghak mek te tin prelims RRB Scale one tling tawh mains a inbuatsaih mek te pawh kan nei a, khatiang ho kha kan ngah avangin banking lampang hi sawi tur a la awm nual dawn a, chuvangin zawhna kha khar rih lawk ila tunah Sarah Fei lo sawm leh phawt ang. Umm ka tawng ka tawng in hre fiah thei tawh em aw? Umm hre thei. A la tang em? Tang tawh lo mi? Umm. Engtin nge a bul atang khan ka ti leh mai dawn nge i a bul atang in a ti mai na. A remchang i tih lai atang khan tan tawp mai rawh. Umm. Nia kai khawm leh deuh zung zung mai la maw ka sawi deuh tawh thawn a chin khan a inbuatsaih dan vel a te pawh kha i sarhlu te sawi ang kha chuanin ka rawn sawi detail lo anga i an hna lak dan vel kha chu chhan chu chu exam tawh leh khatianga lo ti tawh a kalphung hre vek tawh in nih vang khanin kha lampang kha chu a tul lo a ngai ta ila a inbuatsaih lai kha nichin khan ka sawi deuh vek tawh a i a pawimawh ka tih chu i sarhlu te sawi ang deuh khan hun inpek thiam leh kan hun neih chhun i serious taka hman a hlawkthlak taka hman kha a ni deuh mai a china ka sawi kha in lo hriat loh takin a inbuatsaihna chuan a pawimawh chu i kan hun exam hun kan neih leh kan question rawn chhuak kha kan indaih lo avangin ti mai ang i chawk chhuak vek thei chu an awm tho mai thei mahsela i mi nawlpuiin a kan theih dawn lo avang khan kan topic duh a kha kan chian a ngai a khami ti tur khan kan inpuahchahna chiang taka kan topic duh leh kan inpuahchah dan kal hmang a kha China sarhlu te sawi ang tho khan lehkhabu tam tak rawn a ngai lo a i enge material tam tak rawn a ngai lo a kan cross check duh anih chuan pahnih thum a tam berah pathum kha i zawng ila a tawk viau kha tia tuna zirlai te pui chu learning app in nei vek a khata mi kha Tlema a danglam deuh in duh chuan hmun danga mi YouTube velah te va zawng ta ula, pakhat in tih belh chuan tawk viau in ka hria a. Helaia in apps a awm zawng zawng kha i kan sar te hei sar ai te leh sar TC a tena an filter tawh Mizo mil tura an siam ti teng kha tiang kha ani vek tawh kha kha kan en pawh hian a rin tlak enge ni a rin tlak viau tih kha a hriat nghal a chu chu khatah khan kan duh kan thlan thiam zawk angai tih kha ka rawn sawi duh a entir nan i data interpretation hi ka ti nga chumi chu ka ti nga tih ringawt pahnih khat leka kan in nghah chuan a dik chuang lo ta kan tih tur kha i kan hun nei mila kan thlan thiam a kha kha kan va pek chhuah leh thei kha a exam na kan va pek chhuah leh thei kha pawimawh kha kha inbuatsaihna laiah chuanin ka rawn khai khawm leh zuai ni ta se chuan exam kha a pawimawh ka tia chhan chu china ka sawi zuai ang khan exam ah hian i kan future ti danglam thei kan nia khami darkar hnih chhung vel te lekah khan chuvangin kan awm dan kha uluk em em angai ni kan va lut anga enge i ama meditation ang deuh chi rilru kha exam tur rilru a in dah thiam kha ngai hawi kual vela kha tiang chi ti chi te kha i a rem lo a kan thil thiam a kan chiang anga kan va lut anga tikhan i hahdam takin kan kan tih tur kha kan va chian angai nih chu problem pakhat kha kan lo chawk dik lawk lo mai thei a kan tih tura kan kan thlan a kha khangah khanin pressure kha insiam miah lo tur nia mahni kha problem dangah kan tih tur dangah tho kan thlang chat chat anga kan kan answer chhan tur kha kan va lut lenga kha kha kan tih dik chuan tikhan hun a awm chuan a ngaiah khan kan let leh mai dawn ni kan problem tih dik thei lo ah khan kan tih dik thei tura kan thlan ho kan topic duh thlan ho kha kan va tianga i zir tama thlan tam tluk chu awm chuang lo mahse kan thiam dan level te a in an vek lo awang khan kan topic thlan kha chiang taka kan ti ngai kha tah khan buaina kan lo tawk hret ani pawn dangah kan zuang kai leh zung zung anga chan chu topic pakhat a hun rei lutuk kan hman chuan kan tih dik leh si loh palh khanin kan tlinna chance kha a vaw chhe duai thei kha kha i kan i kan ngaih pawimawh ngai a chuanin exam na hian hman hmawh miah lo tur nia kan hman hmawh chuanin thil tih sual kan nei thin a i kha kha kan ti sual tih in hre si lo khan i mak nga mak ruk kha kan loss daih thei kan tih dik ngei ngei tur kha kan hman hmawh lutuk wanga kan lo fimkhur lo wang khan chu chu exam chungchanga ni leh ta se chuanin exam tam chungchanga hi voi hnih voi thum ten exam a then an beidawng thin a i kha kha i beidawn lo tur ania kan zirna kha kan ring tlat anga chan chu voi khat exam ila kan thiam vek a rawn chhuak dawn lo a kan thiam lo vek pawh rawn chhuak dawn lo a khami kha kan exam tam a kan attempt tam miau chuanin kan thiam a rawn chhuah tlang lawn hun kha awm ve thei ta ni chulai takah chuanin hei kan thian te ah te pawh voi ruk exam tawh te voi riat exam na tling te an awm nual a bank ah chuan tiang khan a question pattern chumi chu ka chhang thin chumi chu ka chhang tin thin an ti zung zung ta khatah khanin van neih hun kha awm mai chu chu bank hi e china sarlu te sawi anga SSC te leh MPSC te anga zirna sat over ngai lo tlin thei Mizo ina kan tha si ah chuan nei enge ni hna tha si ah chuan Mizo kan tlin tam theihna ka ngai a kei chu a chan chu Mizo thluak nen a in mil ka tia thil kan ti zung zung thei a kha kha i voi hnih khat han eng lo khanin kan kan tling thei ni voi hnih khat han in prepare uluk deuh han ti khanin thla hnih thla thum te tikhan class in kalanga chumi hnuah thla hnih thla thum vel uluk deuh in sawr bing leh kha chuanin exam kum tin a awm ta kha khanin a awlsam em em mai ni chuvangin kan uluk angai exam te inbuat sai te kha kan uluk angai a chuanin a bank chhunga hi ka sawi leh lawk anga tlemin kan hnathawh dan vel te in lo hriat chak takin i a tlin a kha buai thlak ve a har ve a mahse a thawh tawh chuanin thil har em em a awm lo a chan chu kan in guide tlang a kan in phone lui lui a kan thiam loh pawh tikhan kan in zawt mai a thil har engmah awm lo va huphurh tur pawh ni lo a a nuam em em a chuan promotion te hi i keimahni ho ang chi centralized bank ho bikah te phei chuanin inang lo nual mahse a chak ani thiam a fin enge ni mahni inzir peih chuan kum thum dan anga khan promotion hi a tih theih zel ta chu chu han chhut taila i Mizoram anga khan lut tau lo Mizoram ah chuanin officer chinah chuan seniority in an in promote tawh ta in hma khan naupang deuh awm chuan an dal char char dawn cheu a tunah chuan bank ah chuan kum thum dan anga khanin chhut taila ai a exam hun an rawn chhuah te nen chuan kum thum chiah chiah chu ni kher lo mai thei mahse kum thum dan anga khanin Promotion a awm zel ta, chu chu kum 15 chhung khan a kai teuh thei a ni. Mahni thiama i in en peih a, in zir peih kha chuanin chu tak chu scale one atanga scale five, four, five tih chho tur khanin han chhut ta ula i kum kha ngai rei lo ni. Sorkar hna te anga seniority a indal tih vel kha engmah awm ve si lo a, kha tak kha Mizote tana a that lehzualna ka ti nia i keimahni kan inzir peih kha chuan kan kai mawlh mawlh mai dawn a. I tunah hian vai ho hi Mizoram quota in an rawn lut thin a, hei hi a buaithlak a buaithlak han ti ila. Rural bank ah te pawh khan kha news ah te kan lo hria anga i Mizo tawng chungchanga an certificate in pek chungchangah te pawh hman deuh khan an ri hluai a, an inban te pawh a awm a. Vai ho hian Mizo quota tur hi Mizo quota hi clerk bik state tinin quota kan nei vek ta a hmun a awm tal ta. Khatah khan vai ho hian an rawn lak min rawn lak sak thin a, hei hi Mizo kan tan a ngai chuan chu vai chu tikhan an rawn lut a, transfer an khel leh nghal a, an transfer theih ve leh an chhuak leh tikhan Mizo kan indaih lo leh a. Bakah customer service zawng zawngah problem a nasa em em a, chu chu Mizo thalai te tan nan kan hman a ngai a. I tlar ka luh te hi tunah chuanin i a tha tawh em em a, a hma te kha chuanin i pay an revise hma te kha chuan tlemin hlawh te kha an tlem deuh leh hmun hrana awm te kan peih lo khan join peih lo te kha an awm zeuh zeuh thin a, tunah chuan a dan a dang tawh a, i pay te an han revise tawh nen khan. Chuvangin tlark atanga khatia step chho zel tur pawh khan hun kha a ngai rei lem lo a ni, hreh lo tur a ni. Mahni i potential hria khan a then te chu clerk a in prepare daih te pawh kha in duh mai thei a, khatiang khanin han in question paper ang chi te a lo chhuak hlui te kha han chhui chiang ula i clerk a luh a kum thum hnua officer nia khatia kum thum danga kai chho zel theihna chance kha a that em em avang khanin banking career hi Mizo tan chuanin thil enge ni kan kan mi zia nena inmil kan lehkha zir peih dan thil dang tikawp duh chunga kan tih kha a inmil viau a, i exam a awm regular nen ti kha kan sawi tel duh a. Vai ho hi kan sawi leh lawk anga general quota in an rawn lut ta. Mizo in kan tih that chuan general taka Mizo tho in kan fill mai a kha i ST kan nih vai tling ngei ngei tur kha ni lo ta. Chu chu Mizo kan tih that a ngai a, kan ti tha zo lo thin hi a pawi ka ti khawp mai chu chu i tuna lo entu te leh zirlai te puitu a i coaching la zawng zawng ten in lo hriat atan i kan ramah hian khatiang kha rawn lut fo tur kha kan lo dal ve ngai tih kha kan sawi tel duh ni e. Chuan enge zawhna te awm chuan ka ti chin deuh kha ni mai sela. Aw kan lo inrawlh leh lawk nga zawhna nei kan awm em aw kan banking chungchangah hian exam lai mek te kan awm a tiang han hriat chak zawng te emaw ih zawhna nei kan awm chuanin comment box lampangah pawh khanin a rawn dah thei a duh leh ih nangmahni pawh rawn sawi mai ta ula zawhna nei kan awm em. Chuan tlai zawhna pakhat hi Sarah fel khan lo chhang ta mai se banking lampangah hianin current affairs hi ngai tam khawp mai a tlai hian current affairs bu ah hian eng nge tha ber ang le a rawn tia kha kha engtin nge i chhan dawn i chhan thei dan ang ang khan. Kei chu ka download a ka chhiar thin a ka ka tih lai kha chuan chuan ka tlin lai hian ALS coaching kha kan kal a kha mi a an sawi kha Ka ka bengah chama kha tia han chhiar khan eng nge va hre fak lo mai la hei hi an sawi hmang khan a ni thei ang a tih ang chi kha i ka hmang tangkai a i a bu chu ka lei ve thin tho mahse ka chhiar chhuak dap dap ngai lo a current affairs cloud affair tih mi te kha ka download thin a ka lei thin a i kha khan an ti kim chang ang reng a affairscloud.com tih zawng nge cloud affairs tih ka hre chiang chiah tawh lo kha ka lo zawng ula i a to lo 149 tih vel te a ni maithei i a hlawm a zir khan a man hrang hrang kha a awm ve a khatah khanin in print anga a tam mai zir tur chu khati khatiang kha a rin tlak lutuk. Aw Tunge zawhna dang a la awm em? Tunge Sir TC nge Sir Samuel kha? Thil rit cher cher a awm in microphone vel kha lo check lawk mai. Sir TC nge Sir Samuel kha. Aw aw. Engmawni phone leh phone in dah hnaih lutuk khanin a ri duh lutuk a. Check lawk ula. Chuan zawhna nei kan lo awm em aw? Banking chungchangah khan Kan awm tawh lo chuan tinglai mi sar hlu te khan chhan sak leh lawk mai se zawhna khan chian ka hmanhmawh deuh hlek a, i sawi thui lutuk ngaih a ngaih pawn ka ring lo a. MPSC kan sawi ta rih bawk a, NCERT lehkhabu nih chu class 6 to 12 hi inbuatsaih nan tawk i ti em tih kha NCERT class 6 to 12 lehkhabu hi inbuatsaih nan tawk i ti em tih kha chhan theih chuanin sar hlu te a. I tawng kan hre thei lo. Aw. Aw, ka mic ka lo off palh a nih hi. Aw, NCERT ho hi a tha, a language hi simple bawk a ni. Amaherawhchu kan syllabus te duh anga cover kim lo ve hlek hlek a nei vang hian internet material hman tel a ngai ka tia. Chutih rual chuan NCERT hi UPSC ah phei chuan a Tha ber em ti hial a ni. Keimah ngei pawh hi kan sawi anga hei Economics te hi lehkhabu dang ka hmang lo a ni. NCERT chiah chu ka hmang lo a, MBSC a kan lehkhabu class eight, nine, ten, eleven, twelve a mi ho hi Geography in prepare nan te, Economics in prepare nan te ka hmang a ka tihpui a ni. I a hranin lehkhabu hemi an material hi ka lei lo a ni. Indian Polity erawh chuan Laxmikanth kha ka lei kha kha a tha vek. Laxmikanth i nei chuan Indian Polity chu bu dang a ngai tawh lo a ni. Chuan NCERT chu a tha kan tia chuti rual chuan chu a duh angin a detail tawk lo deuh thin a, UPSC, MPSC level anga te chuan tlem a han tih belh ngai te a awm a, ih internet material nena i i hman kawp chuan a tha tawk viau in ka hria, UPSC level ah pawh hian an fak ber a ni. Aw lawmawm khawp mai. Tikhanin zawhna nei kan lawm em aw? Zainah hian hei kan zirlaite puitu coaching naupang piah lamah ih midang coaching rawn kal lem lo te pawh in awm nual tih kan hria a, nikinah SRTC khan lawmthu sawina te pawh a nei tur ang ngai ila a hlan chhawng reng a. Hei comment box ah khanin ka number ka lo dang a, thenkhat hianin hei min be duh te in awm a. Tah khanin comment box ah hian ka phone number ka dah dawn a, chu chu lo en ta mai ta ula. Tah khanin zawhna nei emaw coaching chungchang vel te pawh hei zawhna awm nual a, tah khanin kan inzawt chiang mai dawn nia aw. Phone number ka rawn dah e inbox ah khan. Chuan tikhan Sartisia kutah dah hlan chhawng leh ta ila ani khan in sawi duh emaw tul tih te a ni takin Sartisia. Awle. Ka tawng hi hriat thei em le? Aw, aw hriat thei e. Zanin chu eh sawi leh sawi leh sawi hnu kan current chian lo vangin veng thenawmah hei tunah hian thiante inah a awm mek a. Engmah kha a stable thei lo a. Ka buai phah viau mai a, kan program pawh hei keimahni min lo tih hniam lawk awle ka tiang vel kha a nia i chuvang chuanin ka tum angin ka rawn host thei lo a amaherawh chu Sarai hlan kan inhlan chhawng a Sarai kan za bak kha nih loh vang khan mi tam tak te tan hlawkna tam tak tur a ni hlawkna tam tak a awm dawn a ni tih kha a hriat vek mai a kha kan ngaihthlak tak ang khan keimah pawn tha takin a vai khanin ka lo hre vek hlei thei lo a hei keimahni he lampang kha chian loh vang khanin a hlawkthlak ka rawn hriat phak chin kha chu a hlawkthlak ka ti khawp mai a hei ai chiang leh zual te pawh hianin ni dang zelah hei tun tuma kan resource person te Sir Hlute leh Sir Afila te Sir Afila kan unaupa a nia Sir Hlutea ka thianpa em em a ni a. An hnen atangin a aia bengvar thlak leh zual ang chi tur te pawh a aia chuanin Thiam hman tak tak lo a ni. Amaherawhchu kan hriat chin, hriat chian te, Sarah Felena sawi ang khan maw, kan hriat chin, kan hriat chian te, syllabus theih tawpin kan lo inbuatsaih ve tawh nih chuan a chang chuanin kan van neih hun kal fuh chang te hi a awm a ni. Chutiangah chuanin keimah ina thil ka compare ve ber thin chu mihring hlawhtling tum kan nih chuan balloon hampuar ang hi kan ni tiin ka in compare thin a. Chutiangah chuan balloon chu theih tawpin kan ham a, hampuah kan tum a, A puah dawn lai tak khianin ham a hreawm tawh thin a ni. Tiraw kan mit te kan khap zuk zuk a, khatiang deuh chiah khan mihring hian hlawhtlinna kan chan tawh dawn chiah hian i give up chak riauna Nih chuan kan hlawhtling tep tawh a ni tihna a ni. Amaherawh chu chu hlawhtlinna pawh chu hlawhtlinna chu beidawnna pawh chu kan la nei lo a nih chuan tunah hian hlawhtlin kha a la hla tihna a ni. Chuvang chuan coaching kal mek te tuna student ni mek te kan hrilh leh duh cheu chu life interaction kan nei khat a remchangah kan rawn la ve lawk ang a. Tunah hian i coaching kal ve satliah ni loin lehkha zir ni ang u maw? Tunah hian inbuatsaih ve satliah, a hminga inbuatsaih ve satliah, fashion a coaching kal ni loin i lehkha zir inbuatsaih tak tak ni ang u. Chutah chuan. SSC lampang te min rawn sawi sak a khatiang khan MPSC lampang te pawh khan kinah kan la ti chho zel ang a hun remchang Pathianin min la ruat sak zel turah ngai ila zainah hun hlu tak mai kan nei a a lawmawm khawp mai a zirlai ten theihtawpa kan zir a tuna kan zir hi keimahni tan a nih bakah kan chhungte tan chumi nih leh bakah Mizo te tan kha kha a ni zel a ni. Chuvang chuan khawvelah hian kan awm chhan enge khawvelah hian ka la dam ve chhan le tih hi inzawt in inzawh ve thin ka ring a. Chutah chuan khawvelah hian kan awm ve chhan hi maw kan awm ve chhan hi inngaihtuah ila mi impact nei thei turin maw ti ve mai mai ni loin theihtawpin ka tih tawh ka tum tawh line ah chuan maw chulaiah chuan theihtawp chhuah thei turin theihtawp chhuah turin kan rilru kha ka duh zan inah hei hun tha tak mai kan nei a hun a rei tawh a kan person te pawh an a inthlahrun awm tawh a Sir Isaac khan tikhan a number kha dah a khatah pawh khan inbiak theih reng a ni a tichuan IG lampangah te pawh khan YouTube lampangah te pawh kan content hi engemaw zat chu vantlang hmuh theihin kan dah a chutiang ni loah chuan kan app ah hian engtik lai pawhin admission kan hawng reng a a chhan chu mihring buai tak tak tawh kan ni chutah chuan live class a khawi emaw nia hna kan hun nei ve lo tan remchan zawk nan tiin video tam tak kan Khan khan Mizo thalai te tana kan tih theih ve tawk kan rawn ti ve a kan inngai a zirlai te pawn hlawkthlak taka in lo hman kan beisei a keimahni a zirtirtu te leh a board member lampangah pawh suggest duh in rawn nei nih chuan engtik lai pawn in tan kan inhawng reng a engtik lai pawn in tan kan awm a helaiah hian in tan kan awm a ni tih kha a tawp nan kan sawi leh duh a tikhan Sarai te ka ten sawi dun la nem aw sawi hmeih te ka nem le. Nei lem lo. Chuanin lawkin hei inbox lampangah hian zawna. hi chhan lo kan nei nual a mahse kan lo chhinchhiah vek dawn a, chu chu live program kan nei leh hunah hei inzawhna te hi ih hun a tle a chep tawh avangin kan chhang tawh rih lo mai ang a, inzawhna te hi kan lo chhinchhiah ang a, next ah live a kan tih leh hunah rawn chhan ngei ngei kan tum dawn nia. Engti zawng kha a ni mai ka sawi duh chu. Aw, awle. Khati zawng kha zanina kan hun hman thei ni sela, zirlai te in rawn attend tha a lawm khawp mai a, zanin tan chuan kan program duh tawk phawt ang aw, mang tha vek awle.